Eh, tunah hian Muma tlang ah kan chho dawn Muma tiraw? Muma tlang ah kan chho dawn a. A shake ang reng khawp mai. Chu chu Muma tlang hi a hming chauh kan ka lo hre thin a kei pawh. Mara ramah chuan tlang sang ber. Tlang sang ber. Chhimah chuan tira dik ang a nih chuan tiraw? A ni ang. Chimah chuan tlang sang ber ti ta ti ro khami ai khanin a sang zawk ai khan mi bia ni chu a mi bia a nu khan a tawng kha a pai lo khan ka tia ni tunah hian mawma tlang a chip kan thleng chho a hei a chip kan la thleng lo deuh nih chu khi lai khi a view point thin a nia mahse tunah chuan a tla ram tawh a chuan khi a bula motor contractor motor a ni ta khimi rual khian kan chho ve a amah hi Aizawl pa mission veng pa a ni nghe nghe a chuan in hresa pawh ni lovin ti hian a rualin kan bet chho ve a kan inkawm chho bawrh bawrh a a fel khawp mai umm chuan ka thianpa nen hian umm rahpha nen hian kan chho dawn nimina video kan lo hmuh tawh ang khan a le a le kan chho zel ang savawm pawh mai thei sin rahpha. A tam lutuk aw. Aw, chak hei youtuber hmasa ber a mi kha. Amaw? Chak hei a youtuber hmasa ber. Youtuber hmasa ber, rapper hmasa ber. Oh, rapper yo. Music a rap hmasa ber. Aw. Guitar kha, guitar kha intik atang nge khawih tawh kha. I pian tir atang nge kha. Pian tir atang nge. Aw, kha kha chu. Aizawl ah Mizo tawng Lusei tawng ka zir chak avangin thuthu ka zir. Aw, a ropui lutuk. Hei ang sang in yang Hei hi sahniak a ni a. Momo tlang kalkawngah hei kan la chho mek a. Eng eng sa nge i hre thei em nang? Ka hre thei lo. Hre phek lo. A nih chuan savawm te sakhi te pawh. Aw savawm te sakhi te leh aw. Nge niang aw kawr chu ni thei lo hrim hrim a engmah. Sahniak khi tam ang reng khawp mai. A nih chuan sa hi tawk thei reng kan ni. Hnai te tia hla deuh min hruai a hei. Inrin nan hei mau chu kan keng veng e. Hnai te tia kei chu sa hmuh palh hi ka hlau a savawm savawm te hian min lo keih palh ang tih te ka hlau a. Ka kal mek zel. Khawpui ho ta tan chuan hun awm lo a ni hi. Hei kan thleng chho a. Helai kan thleng chho a. A tawp. A tawp ala ni lo a la ti la chho zel ang a i khu ka rawn kal na la tawh lutuk khua chu helam ah hian khua a awm tawh rawh hu tah khua a awm nula ten lo chho chuan in a chawl thei tah hian duh dun a tih theih a mahse inti erawh a rem lo mahse sahmu palh thu thu ah hmanrua chu pai ve tha pangpar ni dawn em Hei hi Mawma tlang chhip chu a ni a aaa khai thin phu dep dep in kan thleng chho alawm ka hlauh ber chu rul leh savawm hmuh hi a ni a a chhan chu sahniak kan hmu chho nual a den khawp mai ka kalpui la pa lah hian a ngam ropui mai ziah. Khai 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 la chen a sava thlawk kan hmu a sava thawm sa maw kan ti kan hlauh zia chu ka thin phul a reh thei lo hei kan chhiar ang e pa office of the mara eng nge Thiutliapi branch chak hei. Pahnosana Pahnosana Oh tihian kan chhiar ang e Nau Nau mei tla a kaw tlipa visit Kunie Apat thla pa donate etc Zi cha he res shet chhoh Liata chabu sopa chata nama mo nata nama Tina date record Pa chhi aw pa a cha aw. Okay okay kan okay okay. Tuna mi hi a rapho rapha ania a khaw mi ania musician ni bawk youtuber ni bawk ania chuan hei a khaw awm dan te a tlang awm dan te min hrilh fiah chiang dawn ani. Hemi hi rama tlang sang ber chu kan kan ti ta a chuan kan khua awm ni hi hemi hnuaiah hian awm ta ani chuan saw lam tlang saw kan awmna atanga kan hmuh theih kha ani ta a. Sawmi kalkawng saw in hmu thei em aw chu saw kam lova kam rul ina a siam Zoramthanga ina ram bawina ra ang ram anga a chhuah ta kha a nia. Puina chu a nei em nei lo em tih kha ka finfiah zak a, mahse thuneitu ten tam tuk a lehkha thiam ten tam tuk a khami avang hian ka thei lo a. Chuan khaw hi ahh India ram atang India ram mi chu maw hrei a lang thei a, Kepui a lang thei a, Cheihlu a lang thei a. Cheihlu cheihlu thei lai. Cheihlu hei ta sawn mahse hei a lang thei chiah lo cheihlu chu. Hei enge hei tiang hi tam chuan tuipang a lang thei a, zawngling a lang bawk a. Chuanin chiatlai a lang bawk a. Chuanin chumi bak chu a lang tawh lo. Chuan ani chuan aw kan sawi kan Helam sai chu siata a lang bawk a. Chuanin saw lam tlang zawng zawng chuan Burma ni vek. Tuna in chhum a zing deuh hlek a duh angin la lang fiah thei lo a. A sawi awmzia takah chuan a khaw thenawm siatlai te, zawngling te, tuipang te leh siata te khang ho khaw khawli khawnga kha hemi tlang chhip atang hian a hmuh theih vek a ni. Tunah chuan hei chhum a zin deuh avangin boruak a fiah lo ta. A lehkhabu ah khanin a sang ber lo tih kha lo chhuak leh ta a ni. Mahse hei lo chhiat luan The highest mountain in Maraland tih hi British ho in an ziah kha a ni ta a ni. Hei hi British lungphun. Hei hi British lungphun maw? MT Maumo 67256 Tlang ho he he tlang hi I tlang ruk zasarih leh 25 a sang a ni maw? Aw a ni hi. A boruak a tlem hle mai nih chuan a. Tlem zawk mah mah tiraw? Boruak a tlem thawk pawh a thawk A phuntu hi a inziak a. A phuntu kha Macmillan a ni maw? Macmillan. Aw 1930 ah daih ni maw? Co.com Ltd 1930 World Cup siam ni ni chu. World Cup an siam chuan. A nih chuan history ropui tak a nei nih chu he tlang hian. A nih chuan he tlang hi Mizoramah pawh top Five ah chuan lang pha dawn ni maw? Aw top five ah chuan a lang pha ang a mumal takin teh ni se chu tunah khan a fit zat pawh a rawn sawi tawh a tlang sang hrang hrang fit te kha lo google ula. Ka pa ina a sawi dan kha kan sawi leh lawk a hemi tlang sang ber an lo teh lai hian a awm ve reng a ka pa chu chuan a sang ber an tih chuan chu Mizoram ah tlang sang ber an chuang a British ho lai khanin an be kual vek thei a lunglei a be thei a lawngtlai a be thei a siaha a be thei a Aizawl a bet leh a, chuanin hei leh lam kha chu a lo a, biak chu Aizawl Lunglei Lawngtlai a biak leh avang khan ang bet a ti ta a. Chuan Mara Mara tih khan a chiang tawk lo a, i chhimah chuan a sang ber tiin a chiang ber ang tawh lo. Chuan chu Lawngtlai leh Lunglei ah a ai sang sawi tur aw aw umm umm. Chuvangin Mara hian history ropui tak an nei a, ih hemi ah ringawt pawh hian hmuh theih nawm a ni, a ni lawm ni? Umm. Hu ta khu khu thianpa umm e khai kei chu ka ril ka thla hi muang lo sa kan hmu ni hei ni ka hlauh ni a ngam ropui mai si a. Kan tui hnih leh lawk ang e ihh chhim tuipui kan tih kha hei hemi tlang leh tlang inkarah hian a luang tan ta chuan hetah chhim ah hei lawngtlai leh ahh eng nge saiha inrin a a luang tlang ta chuan kan mual let lem pang hi helai pang hi Thailand a ni tawh a. Chuan he lampang hi Burma a ni awm e hei saw lam mual leh thil chuan hian keini chu Mizoram tawp ah kan awm thin a ni chu kan awmna hi kil khawp mai. Chuan he lampang hi ka la lo a hei hi heta tang hian ka rawn chhuak chho ta chuan ka bu sipai zet pakhat a awm bawk. Ta chuan kan duh bawk kan duh chuan umm khu lamah khuan umm a chhuk thlakna a awm bawk ta mahse na chenah video hmasa a tir lampanga kan lo hmuh ang khan ehh driver in min nghak mek a helam atanga kan haw leh ngaih hmel a engpawh chu ni se kan kal zel ang. Enge ni rum pawl that thei dawn Savawm atanga invenna invenna tia. Savawm atana ka invenna ve a ni hei. Ka mamawh tawh lo din a pai ta chiah a. Kai ka mamawh tawh lo a. Tikhian a hmun kan thleng thla tawh a khu kan rawn chhuah chhohna kha motor in min la nghak a kan chhuk thlang a motor in. Umm thla muang huai mai a thin phu dup dup in kan kal a. Chuan chu kan kal ngai loh na nia ram chinchang kan hre ve si lo a. Savawm te pawn min lo kaih thut thei thil awm thei ni. Kei chu hui hnar a hlit phawi ang mai a ni. Tin kan thleng thla leh tawh a khua chu kan khua chu khu khu tak khu nia field te pawh la lang thei khu khu Nazareth a ni em kha field awmna khu khawi veng nge kha hemi chakhi tlang Vengthar chakhi tla chakhi tla chakhi tla an tia Mizo tawng ka sawi la ka sawi daih a official official name chu chakhi tla chuanin lodge tourist lodge kan nei a tha lutuk kan lawm lutuk Mizo ho kha kan lawm lutuk hei Mawma tlang hi develop chhoh zel tum a ni a tunah hian hei waiting shed te leh view nuam tak sak tum mek a ni a hei contractor ho in. Ti hian an ti mup mup a chuan a kalkawng khu rual rem deuh zawkin tunah hian kalkawng a la rual rem deuh lo deuh chiah a aw chuan umm kalkawng hi rual rem deuh hlekin an han siam tha bawk ang a ah chuan ah riahna tur te pawh a awm dawn ni awm tak a ni ta khu a thlang deuh ah khuan an sa mek a ni tin an bu chei mup mup a nakinah chuan tlawh hlawh tak a la nih ngei ka beisei umm kan chho ve hrim hrim ang e. Mual let lem ah khan kan kal leh a na chin a na chin a kan inngahna kha khi khi lai khi a ni a tihian mual let lem ah hian kan kal a hei. Umm Aizawl pa nen contractor nen te hian a ho in kan inzui chho kha a ni a a fel khawp mai chuan helamah hian kan kal chin ang a ral khat atang khan a view kha a mawi ang reng viau a hmunah tak chuan hei a hnim ang reng viau lawi a umm a nalh em nature. Khuih danglam loh mawi lutuk a boruak a thiang nuam khawp mai. Aw hei hi tui inkhawm na tura ruah a rawn sur takin ruah tui chawi kha chawi tir khanin a hlat thei lutuk a hnathawhna tur atan bik tui dah khawlna tur a nih hi tui dah khawlna tur khan ti hian tinga ruah a rawn sur anga kan hmang tur khawpin dai dawn em tih te kha Kan ti a mahse ruah sur leh lo a nimin ah tam tak sur a sial sial ramsa sial sial hniak tute ta nge niang le thal ani lo helam hi i hmu vek maw sia ta hu ta chu a mawi lutuk dah ri rawh tih hi chu Aw a rawn a rawn sur leh dawn dah hrih rawh. Aw tui a tling chuan sial kha lo buai kha. Sial maw? Umm hei. A rawn chhuk off road khawp mai hei kawng hi a rual rem lo ang reng khawp mai a motor chu ngaihtuah awm khawp mai. Yuda pawh ka la nei a Yuda pawh ka la nei ka ti na chu ka u pawh la nei tho a maw. Yuda ni lo ai Kan ho mek. Pick up chuan i lo dah dawn nia in phur tlem deuh maw thin 70 vel phur la.